Min ngaidam rawh bung 14 na. In report hma a ngaih avangin kal tlai theih ni nghal hek lo. An chhuah hun tur hla viau mah se chawikham hlima kal mai tur chuan kan inbuatsaih a. Tukṭhuan kan kil laiin Rintei chu lo thleng der tawh a. A tluangin nu kal ve ṭal a tum si avangin ka nu chuan Motor danga kal bik ai chuan ka lo ṭhulh mai ange ti ta ringawt a. A tluangi chu a inthlahrun hmel khawp mai. Nu berin a ti miau sia ngai lo han ti ve sa sawi mah se la, a ṭhulh phah awm lek si lo a. Chaw kan han ei kham a, keini lam chu kan inpeih mai a, a tluangi nu chu lo lang thei leh mai bawk si lo. An biak lah chuan ka lo kal mek a ti zel bawk si a. A lo kal ve tur mah ṭul lo tih nak lai a, chutia nghah ngai te a a han awm vei chu le. Kawtah chuan kan lo ding ṭhap a, Kal mai inringin kan lo awm thap hnuah a lo thlen ve hnu hnu kha maw. A tluangi nen chuan a hmaah ka bulah chuan a thu a, hnung lamah ka pa te chuan Rintei an lei ta thung a. Rin ai takin sawi tur an lo hre hrep a, Lengpui thleng chuan inngaihtuah hrawm hman loin kan kal a ni ber mai. Report leh tul dang kan tih hnuah pawh chuan pawimawh awm nghal hek lo le. Thingpui dawr lamah kan va thu khawmuang ta vel mai mai a. Tichuan a hun a lo thleng ta. Thlawhna lam pan chuan kan nupain kan kal phei dun ve a, kan in bai bai lap lap hnuah chuan kan lut fel a. Thlawhna la chuang ve ngai lo ta chu ka tim deuh khawp a, mahse rinai tak chuan a tih ve theih viau e. Kan phai kal ve lah Shillong a ni mai a, thlawhna chuan ngai lo zawng hlir a khawsa tih takah sumo chuan ang ngawt chu lo ni hauh lo mai. Thlawhna vawi hnih lai kan thlak a, Delhi ah zan kan riak a. Delhi-ah ni hnih khat kan hawi khaw thawng a, chumi hnuah Shimla lam pan chuan kan chhuak leh a, Aizawl chu hla vang vang tawh tak a ni. Parova chuan sawi se chuan a hla tawh lutuk a lunglen ngaihna pawh awm lo a tih leh hial ka ring a ni. Zan thum ka riah tukan campus hostel lama ka dah luh hnuah chuan zan khat kan thlenna hotel ah chuan ka riak leh a, a tukah Delhi lam panin ka kalsan ve leh ta a, Vasant Vihar lamah kan thianpa MCS Makima Joint Resident Commissioner in a awm tih ka hriat vangin be pawp thei chiah lo mai la ka kal lui ta tho va. Receptionist hnenah chuan eng amah hmain Makima chu kan zawt nghal chawt mai a. Pu te na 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 chu ni pawh chuan a lo hre ve khawp mai. A office awmna lai chu min hrilh a, inchung lamah chuan ka in ak chho leh ta luah a. Lalrinkima, MCS Joint Resident Commissioner tih Kawngka lu chunga intar han hmuh meuh chuan rual awh a na leh hnuhnawh a ni ber e. Kan school kal ve laia homework tir tha duh deuh ho kha chu kan duh emaw duh lo emaw sar kan tih fo ngai dawn ta nih hi ka ti rilru neuh neuh a. A hun laia homework tih that duh hi a lo pawimawh te nih hi. PA pawh nei lo nge mawni le tiin kan thlek kual deuh a, dawhkan ruak chauh ka hmuh vang chuan ngam tlak tho lo mawle tiin a pindan kawngkhar chu ka kik ta kauh kauh a. Min chhahna pawh ka hre lem chuang lo, pawh hawn leh luh chu ka rual thuak a ni ber. Han luh mai khan a dawhkan lang thei lo tur hian puan a lo inzar hrang ve leh bawk nen kan inhmu nghal mai chuang lo a. May I come in sir ka va ti deuh thlak pek a. Come in a lo tih ṭal hnuah ka lang hlawl a, mak min ti viau aniang. A ṭhutna aṭang chuan a lo ding hlawl mai a, a nui chun chun leh nghal a, ṭawng mai nachang pawh hre lo. Thu rawh te ti ve ta che ka tih chuan a harh chhuak ta aniang. A thutna atang chuan a rawn chhuak phei ta chuk chuk a, kan inkuah thuak thuak a. Khawngaih kal, enge hetai rawn tih? tiin a khawi ber nge chhan tur pawh hriat loh chuan min zawt zui mawlh mawlh a. Muangchangin ka nupui Simla lama ka dah dan te, haw lam ka nih tawh thu te ka hrilh a, Ehe! Mahnia INA sa lut thar kha i nupui elaw thianpa? I la zei reng, tiin ka darah chuan a beng thak thak a. Room i la tawh em a tih chuan lu ka lo thin khum a. Lak a ngai lo, kan flat ah i awm ve dawn nia. Kan thaw lutuk, ka nupui leh kan fapa chauh kan awm a. I lo kal hlauh chu va tih chi e, tiin min lawmzia chu sawi ve hluai a. A pindanah chuan rei pawh awm lovin an flat lam pan chuan min haw pui ta daih a. Thian neih man a awm viau hi maw Delhi ah leh zel pawh. An flat pawh chu lo lian tha pangai khawp a, a sawi hmangah House building lamah flat an pek theih loh vangin hmun dang luah tur sorkarin a ngaihtuah sak a lo ni awm e. A luah man erawh 70% sorkarin a tum a, 30% anmahniin an intum rih thung a ni. Chep taka house lama inkhung ai chuan ka duh zawk daih a tia lo mamah pawn. A nupui lah a lo fel em em mai leh nghal a, an fapa kum khat awrh chauh nen an pathuma awm a nia vang chuan A khawhar thlak thu chu a sawi siam siam a, tlang nen loh theih loh khawpin an fel ti la ka sawi sual pawhin ka ring lo. Ka thiana lah chuan, Thianpa, zanin chu eng brand ngei duh? I duh ber sawi la ka chawi ang a ti deuh sek mai leh nghal a. Delhi tlangah rin loh tak maiin Mizo chaw leh chawhmeh pangai nena zanriah kan han kil chu ngaih a ngam siai siai mai lo mawle. Zan lamah chuan min len chhuahpui a, zu lah chu a in thei phian leh nghal a. Amah hresa tan chuan a ruih leh ruih loh lah chu hriat hran a har hrep mai leh nghal. Kan haw hnuah pawh mu nghal ta mai lo chuan kan school kal ho lai te kan sawi leh a, a nupui pawh kan sirah chuan a lo nui nasa ve viau mai. A tukah house motor in airport thleng min thlah tir a, ka nupui hlat zawng bawk chuan ka thlawk leh ta vung vung a. Kolkata ka la hmuh loh vangin sawi ve reng reng ah tiin zan khat ka riak chho leh hram a, Mizoram lam ka pan ding ve thei tawh ang chu. Lengpui airport ah ka pain min lo lam a, Rintei ka beisei tel deuh ngawt chu ka inthiam lo khawp mai. Mahse ka sawi lang lem lo. Kawngtluan chuan kan inbe tam lo a. Ka pa hi patawng tui tam a nih lo vangin titi thiam tiin an sawi ngai lo vang. Kei lah unau za ah pawh pa te chhun ber a sawi kha ka lo ni leh bawk si a. Kawng dung a han nui dun kar kar chi kan ni lo. Ka nu chu awm se chuan kan ri hluai tho chuan ka ring. Kawta motor ka paina tih din chiah chuan naupang ho an lo tlan chhuak nghal a. Ka nuin a rawn zui bawk a, ka thawmhnaw te chu min khai luh sak a. Kan choka lamah chuan Rintei lo awm reng bawk a, a nui var var a. Ka hmuh thut chuan ka lawm nge lawm lo ka hrethiam chiah lo. Ka duh ai chuan kan inhnaih chilh mah mah ta a ni. Ka bul hnaiah awm lo hram se ka duh sin mawle. Rinte, thingpui siam sa kha lo mem. I upuia lei pa hian an duh ang, lo thlit sak rawh. Kei pawh no chan ve lek khan min daih chuan ka lo in ve ange, ka nu chuan a ti a. Chutih mek lai chuan thawmhnaw bal ka dah chhuah chu ka u nupui chuan a lo ching fel ve mek bawk a. Mahni inthleng kan ni ta bawk a, a hahdam thlak ta viau. Naupang ho thil inchuh ri le lu mai chu chauh ve deuh nen chuan ninawm lamah a kal deuh a. Pindan lamah inbual turin ka chhohsan ta daih a, kan pindan ka luh chuan khuma thlalak lo awm ngat mai chu hmuh loh theih pawh a ni lo. A tluangin ka bianga fawp lai thlalak hi a lo ni a, kei lah chu ka lo la chhing duar zui leh nghal a, a hnuaiah chuan hawrawp nalh fe mai hian Papa miss you tih hi lo inziak a. E, khaih a, mittui a hnai mai dawn alawm mawle. Kan chhuah dawn a, a dah a ni ngei awm si a, a nachang te pawh hre mang tak e a. A lawmawm lo hauh si lo, lung erawh a ti leng thung a ni. Dam taka in ka thlen thu te chu message ka thawn a, a hmuh ve leh min be turin ka hrilh nghal bawk a, lo inchen chilh hman na nana chu ngaih lo a har deuh tlat a ni. Ka inbual fai hnuah chuan zanriah kil nan a la hma deuh si a, ka mu zal mai mai a. Kan u fapa chuan a toys har nen min rawn luh khung pek a, mut hahdam te chu a hnai lo. A chang leh min ban phar tir a, a chang leh min mut tir a. Ka hah zawk mai na nia ka hriat ni. Rintei thil tur a tluangi thawn chu pek ka hreh deuh vangin ka nu kutah ka dah a. I va ho mai mai e aw, enge pek hreh chhan tur awm a la ti zui a. Ka dem hran lo. Kan boruak engmah hre ve hek lo. Aa, mo te an awm ve sia. A in ang lem bawk si lo a, an lo inthik palh ang tikhan nakinah a rukin pe mai rawh ka ti ta ringawt a. Zanriah te kan eikham hnu chuan Terini haw tur ka nuin ka thil hawn a pe ru zauh lai chu ka hmu reng a. Kan inmang tha a, Terini pawh an inlam pan chuan a inkhalh haw zui a. In duhsak ve em em ringawt mai a, eng nge maw awmzia le? Mo te kan nei tawh a, an thik hun a awm ange ka tih chuan ka nu chuan, A duh chuan thik se nge pawi an thawh chhuahin kan chawm pawh ni hlei lo, kan duhsak zawng a ni ve mai lawm a ti duh chauh a. I pa hian fanu awt thei lutuk a, a dawp te hial kan tum thin a, mahse remchang lo leh thin a, nangni unau lah hi in tlei bawk sia kan khua te i har ve thin alawm. Rintei nu te bulah pawh kan fanu angin kan hnenah awm rawh se te pawh ti hial alawm. I pa hian a fanu ang tak takin a ngai hmiah mai. I u te nupa pawh ka hrilh tawh kha thik buai duh lo mai ro a tih zawm leh phei chuan sawi leh chuan tur pawh ka hre lo, a mak ka ti ni deuh tawp mai. Chutianga fanu thar an lo neih reng bawk si avang chuan ka dinhmun chu khirh dawn viau hian ka hria. Keimah ber chuan ka tlin reng dawnin ka hre si lo a ni. Kan inhmuh tam a, hun kan neih fo mai si chuan he mipa thinlung hi kah pathir ni mawlh hek lo le. Ka ngaihtuah reuh reuh thin. Ka nupui training na lama awm ve mai tur emaw ni te ka ti a. An training na lamah lah nupui pasal nei ho chu in luah man a chan ve tum sakin hostel a an awm kher a ngai bawk si lo. Chutiang chuan zuk awm chilh ta ila, kan nupa tan leh kan hmakhua zel atana that zawk te ka ring a. Tin amah Rintei tan tak pawh that ka ring zawk a ni. Mahse, mahni hna vawn lai em kalsan a nupui te han zui chu tlawm thlak ka ti ve deuh bawk si a. Chu a chhapah. Inthen leh eng emaw palh awm se kut beng a awm kha ka duh lem lo. Ngaihtuahna luh ang heu hu chuan thutlukna siam a awl ai bawk si lo a ni. Rintei nen kan inkar boruak awm dan ka nu leh pa te hrilh mai tur em niang tih ka ngaihtuah lah chuan ka ngam hauh bawk si lo. Mahse mi rilru tha leh tluang tak a nih avangin ka hlauh ang em em chuan Rintei chuan buaina min thlen ka ring hran lo a, pangai taka awm theih mai ka ring. A buai ber tur zawk erawh chu keimah hi ka nia. Hun a liam ve zel a, a Tluangi pawh chuan thla rei tak min awm bosan tawh a. Tluang taka hun kan hmang thei nih chuan thla thum bak training hun a nei tawh bik lo. An training chhungin vawi hnih emaw rawn haw a, naupai a chak thu hlir sawi mah se, training chhunga a buai kan hlo vangin chi nung lah kan kui tha ngam bawk si lo. Zan tin inbia ti lo chuan ka ngai che tia sawi bang thei lo a ni ber a, kei lain ka lo ngai ve em em bawk nen. Rinte i phai lama a zirlai chhunzawm tura an thlan thu ka nuin min hrilh a. Engtikah nge kal dawn a tiin ka lo zawt thuai a. A la hriat loh sorkar sponsor tur a nia thlaruk chhung a ti nge ni ka chiang ta lo. Sorkar lehkha lam pawh engmah tihfel a la awm lovin ka hria a ti a. A lawmawm chu a tuina zawng takah a zuk che nawi viau lo ang chu maw ka lo ti zauh a. A ngaihtuahawm lovang chu lamah chuan a rilru pawh a puitling ve tawh lutuk ka ti zui a. A lawmawm ka ti, chu thu ka hriat chuan ka rilru tak takin ka lawm ve bawk a ni. Phone hian kan inbe ta miah lo va, kan ina lo kal tuma kan inhmuh leh inbiak bak hi chu chutianga inkawm zuina pawh kan nei hauh lo. Nupui ka nei a, ka nupui tan pasal tha tak leh rinawm tak nih ka tum vangin keimah pawh ka insum ve bawk a ni. Lunglen chang te, tlangval nun chan han zir chak riau chang te chu awm lo thei lo, mahse, Nakin ka ngaihtuah ve thin avangin harsatna awm chang awm thin mah sela, ka la pal tlang thei ve zel chu nia. Theih reng pawh ka tum bawk ang. Pasal tha tak nei sela ka rilru hi hahchawl thei chauhin ka ring. Mahse ni lah hian pasal neih lama awn hmel vak bawk si lo. Phai lama a thil zir chhunzawm tura kal dawn hnaih chuan zan khat chu ka mut hnu hian min rawn be hlawl mai a. Phai a awm leh chu ka chak rualin keimah ber hi ka in adjust thei lo ang tih ka hlau a ni. A chhan chu engkim kan hriat hnu vek a ni bawk sia tiin a huphurh thu min rawn hrilh ve ngial a. Puitling taka awm tur leh khawiah pawh awm se ka rin tawk thu te ka lo hrilh ve ngial a. Thu tam pawh kan sawi lem lo a tawp erawh chuan pasal neih ka tum lo a nia min ti lui miah suh a ti hram pek kha. Chu chuan ka ngaihtuahna ti kal thui rauh rauh khawp mai. Tun kan hma bak atang chiah hian transition a awm dawn a, remkhawm chawp ngai kha maw? In lo hrethiam dawn nia aw, in lo chhut leh vang vang mai dawn nia, takin a inhne rem ve leh mai ang. Ka hmaia ruah tui luang huih pawk pah chuan thaw hawk chungin ka ding chhuak a. Kal mai tuma ka inherh chuan ka hnung maiah Rintei chu lo ding reng a. Ruah chuan a lo nan zawr vek hi lo ni. Ka ngaihtuahna ka kawm nasat em avangin ruah sur tih pawh ka lo hre mai lo a ni. Keimah pawh chu ka huh zawr hneh kher mai. Engatinge thlan mualah te lo kal? Engtinge ka awm tih pawh hriat zawk chu le? Mak ti tak chuan ka en vawng vawng a, vawt a ti ni tih hriat tak hian a intham khawr deuh ṭat a. Kan haw thei tawh em a tih chu ka hre reng a, chhanna chang ka hre miah lo thung. Ka lam pan chuan a lo kal phei a, ka banah chuan min kaiin kawngpui lam pan chuan min kalpui a. A vawt tia khur deuh hlak hlak chu hre reng mai la tih vak ngaina ka hre bik chuang lo. Kei pawn lum ka ti bik aw kawng lo a ni tih chu Ka khebe sai hlak hlak chuan a ti chiang viau awm e. Kawngpui thleng tur pawh chuan kan kal rei phian a, a hlat loh nen. Vote kan tih dun em vang chuan ke pen a har deuh ni mahna le. Kawngpui pangai kan va pawh hnuah chuan a scooty pawh kawng sirah kan va hmu mai a, scooty ah chuan haw pawh huphurhawm tak a ni. Ruah lah chu bana hnekin a tam tial tial mai bawk si a. Thi a thaw tel deuh bawk nen. A scooty chu khalh a huam chiah lo niang chahbi min pe a, a helmet liam lem lo tak mai chu ka khum lui hram a ni. Nghet zeta min kuah hnuah chuan kan haw dun ta vang vang a. In kan han lut chu ka nu chuan Ekhai engati nge a, khawngain kal a tiin min lo zawt nghal a. Kan tlan laklawh lutuk a Rintei chuan a lo ti thuai a, ka kalna pawh ka sawi ve hman lo. Ka pindan lamah chuan ka tlan chho nghal a, ka thawmhnaw huh zawr hneh tak mai chu ka thlak nghal sawk sawk a. A vawt ka ti lutuk chu ka khur hlak hlak a, inbual nghal a rem teh reng nen ka peih ta ngang lo a ni. Inhnuai ka chhuk thlak chuan Rintei pawh chu lo inthlak diam a, tu kawr nge maw hak ve ngawt ni. Ka nu nen chuan choka lamah heater an lo ai dun a, an bulah chuan ka zuk thu ve sawt sawt a. Bawiha, engatinge thlanah te kal leh thin? Nangmah chauh phei chuan kal tawh reng reng suh, ka nu chuan a lo ti a. Sawi tur a vang rauh rauh khawp mai. Mi chuan hrethiam viau tih ka hria. Mahse thlana va kal deuh fo mai chu keimah tan tak pawh tha ber lova. Mahni nun thin harhna lam ai mahin a hmasawn lo zawnga inngaihtuahna ni zawk mah awm e. Kum hnih chuang mah ka hmuh lova thlan khawhar taka min nghaktu. Zan tam tak mu thei lo a min siam a, ka mittui ka dan zawh loh fo na ni avangin thla hnih dawn zel atanga ka chhuah tawh hnuah pawh hian nitin ka la kalin ka hria. Ka tan chuan nimin ang mai kha la ni. Ka nupui ruang tak ngial pawh thlah liam lova hun ka hmang kha ka dam thei lo a ni. Hun bi chhiar danah chuan kum hnih a liam tawh. Mahse ka tan chuan kum pawh la tling lo. Jail atanga chhuah ka chak em em rualin ka huphurh em em chhan kha he thil vang hi a ni. Zanah mut ka hmu mumal lo va, chu chuan thil ei a ti tui lo zo va. Keimah pawh chu ka tla ve dak mai a, ka chhungten min mang an pui tih pawh ka hria, mahse ka la inthlak danglam thei bawk si lo a ni. I thawmhnaw huh kha khawngaih dah a? Kan ngawih vang vang hnu chuan ka nu chuan a lo ti leh a. Khitah ka dah aniang, ka theihnghilh daih ka ti ringawt a. A va ho thin e aw, khumah te i lo dang e, han la thla rawh, suk turin dah nghal rawh a ti a. A, ka chho pih rih lo vawt bawk si tiin ka chhang a. A hnu deuhah Rintei tho chuan a han la thla a, bualin lamah chuan a dah lut ta aniang. Engtin nge tih zui pawh ka hre tawh lo. Rinte, lo va phei ula buai nen hian i pa lo haw hunah kan lo phei veng a ni mai lawm. Nge rawngbawlpui in ngai em? Ka nu chuan a ti leh a. Lo va phei pawh a pawi chuang lo. Rawngbawlpui chu ngai lo, ka naute pahnihin awm alawm a lo ti a. Enge kan tih dawn a? tiin Rintei chu ka zawt a. Chaw lo ei phei ula ka tia, ka sawm cheu a, a tih chuan, Tu tu nge kan nih dawn a? ka lo ti thuai a. Mi zing a awm hi ka peih chiah lo deuh a ni. Aw, inchhung a ni mai lawm, midang tumah ka sawm hleinem. Han inthlak la, phei hma deuh ila, rual tlak leh hmain, a ti zui a. Inthlak vak pawh ka ngai hleinem. Pheikhawk buna jacket hak a ni mai lawm. Ka va la peih lo e, ka ti zui nang nang a. Peih ang, hetia i awm tlawk tlawk chuan i aa zo vang. Kan sawm ve duh mah che chuan kal dawr dawr rawh a la ti zui a. Han la mai la, jacket leh pheikhawk chu ka tih chuan engmah sawi buai loin a kal ve mai bawk a. Ka duh duh ka rawn la ang, i sawi sel thei lo ania a ti zui hram a. Vaukhana nena han la ni bawk a, a lak ang chu sawi sel lo chuan ka inthawlh ve mai a. Tichuan an in lam pan chuan min phur chhuak leh ta a. An inluah ka hriat lamah khan kan kal dawn emaw tih nak laiin chu lam reng reng chu kan hawi lo. Khuai nge kan kal dawn a te chu kan ti leh he haw a. Aw, kan in lamah a ti a, he lamah in awm ami ka tih leh chuan an nui hak a. I hre lo tak ang a, i hriat te kha chu rei tawh e. Kan insawnna pawh kum khat a chuang leh daih tawh lawm a ti a. Engati nge in insawn kher ka ti leh hram a. Ka u khan kan khuah zirtirtu hna hmu a, a awm ta daih sia, keimah ka awm kha min ngaihtuah deuh a. Ka cousin hmeichhe pahnihin rawn awm ve a, kan chep ta deuh sia kan insawn pha alawm a tih chuan an inawmna chu kan thleng chu ni teh che kang scooty chu kawng chhak lamah a ti ding a. Hei, kan inluah chu a chung ber khi tiin kawng thlang lama mi chu min kawh hmuh a. In lian tha pangai tak niin chhungkua luah tham zet tur a ni. An inhnuai kawng an chu dawr niin nepnawi dawr lehlam chu puanthuina dawr a ni bawk a. An awlsam phah phian ta ve ang. Dawra thil eng emaw lei kawi hnuah chuan inchung lamah kan inzui chho ta a. Bell chu a han hmet ri a, nula la upa lo tih hriat tak mai hian kawngkhar chu a rawn hawng a. An inchhung chu mak tiin ka hawi aa viau mai thei e. A chhan chu a hmaa an awmna nena inthlauh em vang a ni. Mi lian ina lut ang mai kan nia lawm. Engkim mai chuan i khup vek mai hian ka hria a. Sawi mai tur pawh ka hre lo, ka hawi kual hrek hrek a ni ber mai. I tlang nel hmel vak na nge? Rintei chuan a lo ti a. Ka hre lo, ka ngam pa lutuk lo chu nih hi ka ti ve mai a. Hei hi ka cousin te pahnih nia MK leh Tetei dawrah min pui nghal bawk a. A tih chuan ka kal phei a, tui ka va in ringawt a, a lo nui kar kar a. Kan inthlak ve lawk ang aw tiin a pindan lamah chuan min luhsan a. Thutthleng dup ul maiah chuan ka lo thu hle hle ni ber. Ka hawi kual hrek hrek a, chu bak engmah tih ka nei hran lo. A inthlak zo lo chhuah leh chuan ngaihtuahna kawmin ka lo chhing deuh suar suar a, I mut a chhuak elaw a rawn ti a. Emawni le, a vawt deuh bawk sia mut lum a chak awm ka lo ti ringawt a. Ka khumah sawn lo va mul a, pindan lam a zia viau asin a tih chuan Ka tang der peih lo, a pindan lam chu ka pan nghal ruak a ni ber. Ka hnungah ni pawh chuan min lo zui ve in, inphelh pawh inphelh lo chuan a khumah chuan kan let thla nghal ringawt a. Engmah pawh sawi loin ding meuh hian min en a. Upui, khawi emaw zin chhuah te i chak em a rawn ti ringawt a. Engmah chak ka nei lo Rinte. Chu chhanna chu ka rilru dik tak a ni. Belh leh paih ka nei lo. Ka awm awm a awm tup chu ka duh a, chu chu ka chak ber niin ka hria. Heti ringawt a hun hman chu i tan pawh tha hleinem. Tun ang reng a i awm chuan i thi vat ang a ti thlawt mai. A pawi hleinem Rinte. Engmah hi ka tan pawi awm tawh lo. Ka engkim a engkim ka nupui ka chan a, ka hna ka hloh bawk a. Heti hian ka nun chu tawp a ni mai lawm, ka ti a. Upui, chuti ngawt chu ni lo sin. Tiin ka bulah chuan a lo kal phei a, ka pheikhawk phelin khumah chuan ka ke chu a dah kai a. Ani pawh chu rawn lawn zui ve nghal a. Chutiang ngaihtuahna chu i pu thei lo vang, ngaihtuah let ve la. Ka beidawn leh mang an em em laia min fuih thinna te kha. Nangmah vanga vawiin hi thleng thei ka ni asin. Min fuih lovin min kai hruaitu ah tang lo la, vawiinah chuan ka thlan lung pawh chul rup tawh ang tiraw. Beiseina neih pawimawh zia te, harsatna kan chunga lo thlen pawha beidawng lo tura min fuihtu awm dan tur kha hetiang hi ni thei dawn em ni? Kan duh dan vekin khawvelah hian thil a thleng dawn lo. Chutiang hun hmachhawn thiam apiang chu mi puitling an ni mai titu kha a chau ang a. Beidawngin a indawm kun leh si nih chuan dawt a sawi tihna mi niang a ti a. Rinte, mihring ve tho ka nia lawm. Engkim hmachhawn tur hian ka chak tawk bik hleinem ka ti a. Mahse nang chu mi bik tak i nih kha. Mi pangai leh mi satlei ni hleinem, Louis Suna, hnai chan bawk a ka hrethiam che lawm. Mahse indawm kun reng tur i ni lo. Chutiang a i awm chuan Upuia i ni dawn lo asin a ti leh a. Rizai sin duh em? tih pahin khum mawng lama thleh fel chu a kai pharh a. Mi sin tir hlun a, pasal te khawsik vil ang mai chuan a awm khar mai a. Chung lam melh vang vang pah chuan, Enge ka ti anga, enge ka tih lo ang pawh ka hrethiam tawh lo. Nun mumal nei turin ka inngaihtuah fim hman thlawt lo a ni. Reh se ka tih rualin, ani ka theihnghilh lai chuan hetia awmpui ka thlang leh zawk bawk si ka ti a. Theihnghilh rawh ka ti hleinem che, mahse, hma lam i panna dal khawpin thil kal tawh in uai beh tir lo la. Chu chu i hre reng sia, i in uai beh tir lui tlat a. Kha vang mai mai kha alawm. Kum hnih chhungin he nu hi lo va puitling hman em em ve. Ka awm dan leh ka nunphung chu a hre hneh hle bawk si a, hnial ngaihna pawh ka hre lo chu ni ber alawm. Ka pa in zin harhpui la min ti a, mahse i duh loh chung chu tih luih che ka tum lo a nia. I duh chuan ka zinpui ang che a tih chuan ka meng kawk ringawt a. Ka pa in chutiang meuh a a lo tih chuan ka nunphung chu dik lo hle tihna a ni mai. Ka pa hi ka awm danah a inrawlh khat khawp asin. Ka pa in maw chutiang chuan ti tiin ka zawt let ngat a, ka nu tih nih ka la ring zawk mah a. Aw, a tihna rei leh tawh, mahse sawina hun a awm loh bakah i awm dan kha khatiang lam sawina chi ni bawk si lo a, tha tak chuan a ti a. Mahnia awm a inngaihtuah veng veng ka chak ber ka lo ti ringawt a. Mahse khatiang a i awm kha i tan a tha ber lo alawm. Zin chu duh mai la tiin min thlem a ni ta ber a, zinna tur pawh ka hre lo, kal chakna pawh ka nei hleinem ka lo ti et a. Khawi hmun pawh ni se boruak dang hip hrim hrim kha i mamawh lawm. I chakna lam ringawt i dah pawimawh chuan i tan tha lo te awm ve tho a, a ti ve zel mai bawk si a. A nih, khawnge kan zin anga ka tih chuan a hmela beiseina lo lang chu ka hmuh hmaih hauh lo. Ka hre lo le, duhna hmun i neih bawk si loh chuan khawi hmun nge maw ni dawn le? Kei chu Goa kal te ka chak a, chuan Shillong pawh vawikhat na nana chu ka kal leh chak, ka lo awm ve hrep na ni bawk a, a tih chuan phai lam chu ka kal chak miah lo, ka lo ti kaw kalh leh tlat bawk si. I duhna sawi la a tih laiin inkhuah kal ang, kan ti phawng mai a, ngaihtuah lawk pawh ka ni chuang lo. Enga, enge kan ti ang? Ka thusawi awi loh hmel fe hian a ti a. Aw, Goa te pawh chuan kal ila enge kan tih chuan ang? Kan zin khaw thawng dawn ni mai lawm ka tih chuan a nui ta var var a. A tha lawm, i duhna hmun berah kan kal ang. Mahse promise rawh a tih chuan ka ner kual vel ta mai mai a. Chu, i nu ropui te an ni tawh ang tiin kawt lama motor thawm awm vangin tukverh lam chu a pan vat a. Lo let leh pah chuan tikhan lo mu rawh aw. Ka lo va chiau au ve nge boss te chu tiin pindan chu a chhuahsan nghal a. Rintei lo puitling ta lutuk chu mak tiin ka ngaihtuah zui neuh neuh a. Mahse kum te ngaihtuah in leh a thil tawn te atang pawhin mak han tih chiam tur chu niin ka hre leh vak lo. Tin kum hnih zen zawn kan inhmu lo bawk nen danglam chu hun ve tawh reng a ni. Ka nu chu pindanah chuan a lo lut zui deuh mai a, i khua sik a mi a tiin ka pang chu a rawn dek a. Sik lo ve, a vawt em a ka mu mai mai ka lo tih chuan. A mak tawi ti em Rintei hi a puitling sawt asin aw. Thahnem te i ngai ve em em a, a hah te i hah ve nia ma tawk tawk ah tiin a fak zui luam a. Ropui nia mi a ka tih chuan lehlam a hawi vut a. Larinsang, lo kal teh ring zet mai hian a ti pek a. Engatia chuti teh chiam a auh kher chu ni maw? Nge nu a mak thei vak vak a rawn ti lut a. Lo kal hnai teh, lo kal hnai teh, i beng a pawh leh ngai nia a tih chuan Rintei chuan nui chhuak hawk a. Nu, ka ti miah lo nia, engtin mah ka ti lo a ti ta chul a. Lo dawh vat rawh, i nghal tlat, hrem deuh i ngai tih pah chuan ka nu chu a tho va. Rintei in hup chai chai chu a bengah chuan a va pawh sak a. Ka nu, Saisawm kap, ropui ka ti tawh lovang che ti rawh tiin a indinchilh ran mai a. A sawi pawh an insawi chhuah tir thei meuh lo. An nui dun nasa kher mai. Tikhan duh tawk ang. A in transit laia kha kan hrethiam ang chu maw? A in kal thelh laia kha. Hun kha kum hnih kha kan ti bo a nih ber chu kan thlawk duai.